Thirtute chibai vek ule awle tun kan video hi chuan tawi te ni dawn a, thian ho te leh chhungkhat laina hnai zual te nen a tuk kan thlen ni Darlawnah chaw kan ei ho a, tin kan titi na leh ih kan pa kuhva ei te kan han ih kah velna kan rawn ti lang dawn a ni. Chaw chawrawi tak zet zet a ni a, chhungkua inkahna te, thian inkahna te mai mai a ni a, thlir dan i lo thiam dawn nia khawngaihin. Awle, hei hi Dingi te nufa an ni a, Dingi hi Sarai nen school ah an thawk dun a ni. Engtin nge chu vawi? Hlui, aw Hlui a lawm awm e. Mapui ei teuh rawh aw. Khawnge pawn lama ei ho inthlir lawk teh ang. E hei U Hlimpuia leh Chhuangi te nupa in min rawn ho thei a, an ni nupa hi Darlawna Sarai pazawn te an ni a, an fel nupa hle a ni. A remchang hle mai. Bawihte u, kha Bawihte khan Bawihte khan chaw ei ve mi? Aw ti rawh, aw ti rawh, hei dah la. Chaw a pin video la. Bye ti rawh, bye ti rawh. E bye bye. Bye bye. Chuan helamah hei an la kil laih laih mai a. A tui em? A tui hmel em? Enge kan hmeh kha a ni dawn le? Chaw. Uisa a nia, arsa a awm a, chuan tuaiphur bawl a awm bawk a, bai a awm bawk a. A tui hmel em Pu William? Hei saum bawl a nih hi, hei hmu ngai lo mai thei a. Saum bawl. Aw, hei a tui dawn teh mai nia. A thak awm ve aw. Thak dawn a, a tui bawk a. Chuan helai mi hi eng nge? Hei hi bai a ni, Mizo bai bawkbawn leh saum sam tawp tih vel bawr bai pawlh a ni a. An ei teuh teh u, pasang te ho te. Umm pasang a hi naute awm taima ropui sia ei teuh hi phu ni. Nangai kha kha. Chuan helamah Pu William-a te family ve thung. E kha, a tui in ti em? Tui lutuk, ha tui te lu a pi kha. Buaitei ten an vawi hnih na tawh. A ni maw? E ei teuh lo aw. Tui dawn lutuk. Tui tuk a tui. Tui ti maw? Ai a ru. William a thian lo hi a chhe lo a nia. Chhe lo tak engtin nge kan ko che kha kan Jerin i Jerin Jerin aw aw a ka theihnghilh deuh a kan senior ve deuh tawh nia ka inti senior duh vak lo sin mawle mahse Le ani hi Pu William-a te nau nula Lalmawi ni a, nula fel tak mai nilengin rawngbâwl ho te a rawn pui a ni. Chuan hei le Rema, pa fel leh hawihhawm tak mai motor khalh thiam zet mai a ni bawk a, Aizawl atanga Darlawn min hruai thlengtu a nih hi. Min rawn phur chho vang vang a ni Darlawnah. Chuan hetah hian a star a star ring a nia. Camera ngam lo a nih hi chu maw hnung lam in hmachhawn a nih hi hei. Aw hei Pu Robert a rawn chho turh turh mai ei hnem a tum ropui nia hei. Tam deuh ei rawh aw. E helam pawh eng nge tui tih hmel em? A ei ve theih tho em? Tui lutuk. Tui tih maw? A va lawmawm em. Kut i sil duh maw? Chuan puar leh fan taka chaw te kan han kil zawh tawh hnu chuan chhungkua leh thian tha ho te nen kan han thu kual a, kan vlog vel ta a. Tinreng kan sawi dawn a. Kan chang leh kan nui ang a, a chang leh kan thu tak ang a, zu in dan te pawh kan sawi ang a. A tui chi leh tui lo chi te pawh hre thei tur awm chin te pawh an awm a, experience chi hrang hrang maw. They want to speak to you but they are feeling shy. Okay. And we are telling them not to. This Sammy Hi, Mr. Hi. Thang te han sai le na. Thang chu famous ni me ya. This is Puthanga. Grandpa Grandpa Thanga. This is Mr. Rema. Rema. Rema means Rema. peace. Okay. Peace. Rema the Great. He have kid. He have 3 kids, and he got 1 twins. They are. Very lucky. Pathumanya, pakhat chu phiran nia katia. He said you want to go out with us in car. In the car, yes, no problem. Oh, well. Don't join them. Okay. See, he has 1 daughter, and they are divorced recently. And What is that? What is that? What is that? What do you think it is? Betel nuts. Betel nuts? You're going to have that one? No, I'm gonna watch it. Only watch Okay. it. But very, very, very seriously. I'm gonna watch it. Very seriously. This lime, this lime you should add only little amount. If not, you will get blisters in your tongue. It can burn the tongue. And the nut, it said it is very good for calcium, source of calcium, the nut. Calcium buffer. It is good for the gum, exercising, and it is good for. What they don't? He's going to chew. Yes, it is very. Yeah, It prevents bad breath. Breath. You never found it in all over European countries. No, Even no, in it's five not star available hotels. in Europe. No, not available in Europe. My father used to say we used to purchase from him, but nowadays No. maybe he's not there anymore. In Spain, no one chew this kind of betel nut, so they don't sell it. Otherwise, they would have sell it, right? They will not know it's edible or not. Theater work, but the poem. One of his poets, women are war when He sang at the grave, yeah. He putanga. Thangtea. Putangtea. Yeah. Oh. Pathoy nia nula ri man nge na hai. Oh. They are bachelor again, is true. So they are intended to found some women tonight. Hello. So you have to go with us. Kan pa khan uisa kha tui ti hle ni avoi kha te na ni a. How is the taste of that uisa? Good. Good. Yeah. You want to eat it again tomorrow? Kan pa hi ain ti fek phon ve hau lawa chuti rualin kan ei ang ang atui emaw tui lo emaw bai ani emaw sa ani emaw min ei pui thei vek hi ka van nei na em em ani. No. No bachelor's right. Bachelor's right you want? Very cold. Very cold for bachelor's right. He doesn't want to go for a ride anymore. You want, His hands are freezing, you know. You want buy products? Do they want to look for partners now on the 31st of December? Yeah, yeah. They are need partners, these two. They are bachelor. He has not No daughter. children. No wife. So uh, he's uh, needed very much. So tonight we are going to find someone. so you have to you have to guide. Kuhva an pe a hei, ei sen huam mai a ha te khu, a hmui te khu sen huam mai a, a nalh lo ang reng. A lo duh ve zel bawk si a mah hian. Zarda pawh ei ve chak loh ve maw? Tui lek. Umm a pumpui tha lutuk kan pa hi chu eng pawh hi ei thei. Keini pawh an ramah kal ila ei chhin chak kha kan nghah hlawm. Salmon. I like salmon. I've tasted. Zanin titi blog mai mai a nih kha thil hran pa awm lem lo. Chhungkua kan thu khawm a thiante nen kan titi kan rawn tarlang mai mai ni. Min lo thlir sak avangin kan video kan inkawm ho na te kan han inkah kual vel na te kan lawm hle mai. Lawmthu kan hrilh cheu. Chibaiin mang tha vek u.